Tunah Anuin report a pe nghal ang. A thak lawng lawng kha ni ta. Kuhva kan thak dawn. Hmarcha kan hmang tangkai hle dawn ni. Vawiin a ti a rem lo ang kha ni ta. Mahse vawiinah khan a rem he he thil dang tihna hun kha a rem em avang khan kan idea pakhat kha kan hmang phawt a ni chu. Kan tih tum dan chu maw? Kan sawi a. Niminah khan maw? Aw hei hei ngaw rawh ngaw rawh kan lo sawi kan lo sawi a lei a lei lai pawh hianin eng nge naute hianin a ei chak lutuk a tiang khan kan sawi ni chu chuan amah hian ih pa ih mukbang te kan en ve se sia ih thei mukbang ang khan thei chi hrang hrang hei kan ei eh eng nge kan ei vak ngai loh ang chi kha mukbang ila kha a ti ni chu chuan ih chu chu mahse kan plan a ni tawh ta chuan hei hi Nizan amah vekin a rawn lei ni chu. Amah vekin a rawn lei. Amah khan a rawn let a. Chuan. A ni thei ei thei lo ber khan ei ve chak kha Chu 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 kan plan chu i a hma kan tiang tho khan i present kan pe a thingpui tha kan intir ang deuh khan thei hi mukbang tur angin kan lang dawn ta ni chu. Chuan amah hi thei hei enge kuhva vel a ei tam ve vang hianin i thei ang vel hi a ha hian a ngam lutuk lo ni chu. Ih, vawi hnih khat vel ei chuanin ka ha ṭim ti nghal zel ang kha nia tlem a, a thur kai deuh hlek mai mai pawh. Chuvang chuan ih, kan ei anga a ni kha chuanin ih hei thei kan in hre aw kuhva kha a sawi ngei ngei dawn tih chu. Hetiang video vel ṭawng upa tiang vel kan rawn neih pawh hian a a ni chu lang lo mai mai ta, kuhva hi ṭhial tlawm tlawm reng a nih chu. Vawi hnih thu vel chu ei hman ngei ngei ta. Aw a lang lo ram a ti ngei ngei ta a ni chu chu chuvang chuan tunah pawh hian thei hi ei mukbang tur angin kan lang anga chuan kan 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 thu khawm anga kuhva kha ti leh ngei ngei dawn a chu chu kuhva hi kan lo chhak dawn ta a ni chu. A ni chu serthlum tak ngial pawh maw a lem ngai lo a seh a seh a chuan a seh a chhak leh vek tiang kha a ni ta. Nimbu pawh tiang chiah pawh. Chu chu. Tiang ka ti hetah hian ka tih dan tur chu maw. Phur lutuk hei. Phur tak a ni. Phur thak. Phur thak. A a rah hi kuhva rah hi ka thak dawn. Aw a hnah a hnah ni loin a hnah kha chuan a hre dawn a hre dawn ta. En rawh rawn mar rawn mar chai rawh en teh. Hei hi a ei loh chuan a fail a ni mai keimah siam sak ngei ngei. Aw a siam sak ngei ngei ngai. Ka lo siam ang che. Kuhva ka lo siam ang che tih ngei ngei ngai. I hmarcha hi la maw? Tawk tawk mai rawh tikhan. Thak dawn lutuk. Khawih peih lo e. Ka pawh i si leh Amah lah chuan thei lah hi a lei tui hnai si a maw ama lei vek a ni ta ni chu. Tihian a thak ve a thak ve Kai khawp kan ang. sawi tawh kha kan hmarcha hi rin aiin a thak a nia. Tihian kan thun leh Hei hi amahna ei chuan a hre dawn ta chuvang chuan Anu hian Anu in ka a lo siam siam sak ang sak che ngei ngei ka ngai a lo ni chu. che vel dawn ta ni chu. A ei hrim hrim a ni ringawt mai. A al zawng zawng nen nui. Chiah deuh vang vang ngai chhunga luh loh chuan chi loh. Le, thak ve ngei tur chu ni. Khawi en chin ang. A thei lei lah hi maw. A thei lei ni, a thei lei pawh kan en ang. Hei, kan ei zen zen lo ang kha. Nimbu, a enge hei hi. Hetiang vel pawh hi China pear a ti ta nih chu. China pear maw? A ti lo, hei hi hei hei hi China pear a ti a mang. Kan ei kan ei aw kan ei ngai loh loh ang kha rawn lei ve nih chu hei mukbang te. China pear. Content ang tawp a kan. Nimbu. Plum. Plum. A ni lo, plum a ni aw. Grape. Grape. Aw. Hei a lei tui hnai tu ka nih chu maw. Hei duak vel. Mahse a phenah khan. Engtinge kan duat ve ang. Min au lo te maw min au lo. Tui dawn ngar ngar hle mai. Anu hi a ti duh dah ngun bik lutuk a, keimahni pawh min min ti duh dah Tunah pawh hian a rilru hianin hei hi min lehsak a kan lawm lutuk tho a mahse ih kan lawm lo kan lawm tho aw kan khawngaih ve deuh a. Chuan revenge kha kan rawn neih dawn ta tunah pawh hianin ih Thuba kan rawn revenge dawn. Chuan i chu chu hemi kan revenge a lo flop lo a nih chuan ani pawn revenge leh ngei kha tum dawn ta a nih chu. Mahse chutah a revenge lehna tur pawh chu kan ngaihtuah fel vek tawh ta. A har thei lutuk a pa chuan Inrin ai chuan Ai a flop dawn lo a flop dawn lo. Hei inrin ang ngawt hi chu ni lo ang a chan chu i camera han dah velna tur ang chi hi a hret thei lutuk ni chu ni chu hei a dah chhan na ni vang kha chu vang chuan tunah pawh hian thukru thei ang berin kan dah dawn a a flop lo tur a ngai ang. Thukru ka ngai leh nen. E aw ni tak kan mukbang dawn. Eitur tui tui te chu rawn lei ve bawk a maw ka khawngaih sai. An kan ei ngai lo ang han tak kha rawn lei ve ni chu i hre em. A to dawn lutuk. Oi a ei thei awm leh vak dawn. Ani chu maw apple pawn a ha ti thin. Aw a chutah ei tam chu ni mai hei kuhva ei tam chu an ha a englo ve deuh a. Thak ten ngam lo. Kan inhmu leh dawn nia. A tawp thlengin in lo en a ngai. Le kut veng ringawt ang. Hei vawiin chu Ni danga kan la tih ngai loh. Nautein ih hetiang a thei han mukbang vel hi a it tlat mai a, mukbang a ni. Keini chhungkaw tihah chuan duh ai chuan a to a ni. Pomegranate enge heng hi China apple an ti a mi? Te na eng nge ah tam mai hei. Chu chu vawiinah hian kan ei theih ang ang kan ei zo seng lo a nih pawn Reuben a kan ei zo seng ang em? Seng ang tih bawk bawk thei mai zel a ni chang chuan aw saw chu main kha hreu chuan nia ei zawh sen a inring a naute kan ei zo seng em balhla leh thingfang hmanah hian ei zo vek thei ang maw? Seng mai thei A tui dawn a ni hei grape te grape bawr te hei te nia hei hi a lo thlen dan chu kan sawi lawk ang a niminah inrin nia naute hian A hma atang hian apa youtube velah kan en nasa sia, thei ei ve chin ang u vawi khat min mukbang ro an ti an ti bawk sia tia. Chuvang chuan nei ang angin heng thei chi hrang hrang hi ka lei khawm a, tichuan kan ei dawn a ni. Ka ei tam thei lo pawn thuhran i tianga nupui fanau te a bikin naute nangin an tih hlawhtlin sak ve hi. Tin tun term exam ah Pakhatna a rawn ni leh a, kut veng lawk ang. Subject tina distinction vek te rawn. Subject tina distinction ting an sawi thin. Oh, subject tina oh, kan update tawh lo kei nen subject tina distinction. Oh, letter a hmu vek a ni. Chu chu. Awlsam mai lo. Ne subject tina distinction vek ti kha awlsam mai. Chumi lawmna ni pah form chuan hei kan lei sak a. Tichuan ih kan ei dawn a ni. Thil dang vak kan sawi tawh lo ang kan ei anga mahni duh duh kha kan phel anga mahni ei tan zawng atangin amah chu tui fal deuh a lo awm palh chuan inkheh tlang ila pakhat kha khel zo zung zung lo ila a tha awm e. Tichuan tunah kan chhungkaw thei mukbang ih kan chan anga naute lawmthu te min hrilh dawn lo mi nang ni ho kha a ni lo ka seng hnem a nia. Kan lawm lutuk. In chhiat loh. Au Mathai a bung sarih kan lawm e. Like comment share ti ru. Like comment share ti ru. Like comment share ti ru. Au chi tia kan lawm e. Kan lawm e bye bye. Tiang thei hi kan ei phak ngai pawh ni pawh ka hre lo a hei. Naute hi. Teng ria pawh lawm. Aw. Ka ti ka ti ti le. Chak ai man tunu lawm. Teng ria. Chak ai man tunu. Teng ria ka ti i thil ei i thil ei ka tia chawp deuh ei lo tur ka ti kha. Eng ka ti thin nge. A fal fal i scholarship in a rawn pe leh teuh a nih hi. Kan lawm e bye bye. Like comment share ti ru. Like comment share ti ro. Tunlai chu tlan a ve deuh a. Awle tunah. A pain a ei phawt ang. Ni e naute in a pain a ei phawt ang a ti. A lei sak a leitu mahni lam i a duat a. Chuvang chuan pomegranate atangin bul ka chan ang. Daih mai a kei chu. Kan han englo rawh. Hi ka eng a bak chu an duh dun hlep ve tawp a thisen nen ai thisen Sofa ai ta tang aw chhuat chu kan hru leh mai ang Ai mang rawh tinge tengki ang a tinge thil ei va thing thei em em ve. Kei chu. Kei chu hei hi ka ei dawn. Kei chu hei. A tui khawp mai aw tia ka ei mai ang. Tunah hian grape kan ei dawn a ni a u nen. Hei hi buaipui leh ta. A u nen grape kan ei dawn a ni. Ni e heng hi. Tengkean grape a ei dawn a mi. A lawmawm a a lehlamah engtinge a sawi ang thil tih zen zen thei ni lo a thei te to a amah chu naute in a ngen zing em a tian a hmuhnawm leh hmuhnawm loh chu ka hre lo a min lo en sak ve hrim hrim loh pui lo tawh lo a hrisel ber atang bul kan tan ange. A pum a Grape hi tui lutuk. Khale tunge ei ve dawn le hei. A va lian ve. In zawh vek tur lo. An keng zel ru tunah duh leh kan zoom zel ru mai ka zoom anga sawi zel ru. Hei Chinese a ni lo. China apple. Hei pawh hi hei. China apple. Hei sound hi dah deng aw. China apple. China apple ka ei dawn mek a ni. China Choma China apple ha la. A pomegranate chu tui tho ah tawp lam tlem. Per ang. Hei China per alawm nau te. Apple. A apple alawm hei chu aw mahse per ang. Hei. Hei tlem ki a vawng. Tlem ki a tlem ti rawh ai. Biang no te a. Biang no te a tlem ti rawh. Plum plum ka ei dawn kei. Kha kha engmah. Plum. Plum. Ki ngei rawn lei ngam hman nia ka zawt a kg ah zangan te ka lei ngam lo. Hei vel lo pawh tui ni hi. A ti thei khawp dawn mai ma bak a la tam ei chiah chiah ru tingfang hma te kha ei ru a tui kha nimbu te kha ei ula a tui lo. Ka ei dawn a mahse ha nimbu chu ha chim duh a tawp a. A thu rem plum kha. Thu lutuk lo a thlum chang A var hi tui lutuk. A per chu ka ha ti chim deuh ta hre. Per a ni lo a ni. China nge kha ei nge kha. Plum pangai. China eh plum China an tia la mi nge India nge Mizoram plum an ei ve leh sin ei hi a thlum em. Hei tian va ti zel rawh u a hlu bik a ni. Hlu em em a. Hlu a ni. Hlu a ni. Chhungkaw mukbang. Balhla hi ei la. Ei zum zum ka hlu sia pakhat ka ei chhung a rei sia. Aw grape ka ei dawn a ni. Grape ei dawn a ni. A tui dawn a ni. Like comment share pe ro. Like comment share. Grape numa te ne a ei dawn a ni. Numa tan ni kan lo me. Bye bye la tel lo. Hei te hian ka ha ti chim che. A thum lutuk lo a. Nia a thur lo a a thum lo. Nia ei lem a. Grape ka ei ve leh phawt ang. Ei kim ve leh leh dawn. Ka ka thlum lutuk. Per khai ei chak an lo mi. Ka vel ang aw. He kawl thei pawh. Kawl thei pawh hi tui ang. Per aw. Kawl thei kha tui dawn lutuk. Per a ei dawn. A pa in per kan ei tir ang. Grape. Grass. Per ei Na thil ei changkan eng lo vel hi a that rual ka thiam ve vak lo ka zo pa ka deuh mai hi. Lo ve ve. Grape ah chi ka tawk a Kawl thei pawh a awm. E pomegranate ka la ei lo. In duh ve em? Ei ve ang. Bawi kha thingfang ma ka pum khan ei daih lan. I puar hma deuh ang chu. Bawi ah ei rawh ei rawh. Hei bawi e thingfang ma i hauh deuh a main ei sila. A chawp ah kha chu. Kha khatah khan inchilna khan dah lo ula. Ei tur va tam ve. Ka ha A zia pal u. per lo ei ang. Umm hei hi naute pass lawmna ni bawk chhungkaw mukbang thei mukbang kha Hei la phel lo khawi chem. Per. A thlum a phak tu. Per hi a va sak hmel rap. Heng chi hi thlum lutuk ringawt lei ve lo. China per an tih ang chi hi thlum tak a ni. Phel zai te an dah zel lem awm. Ei chauh lo nei theih phawt chuan puar awlh khan ei loh kan tih zen zen theih loh thil a nia. A tui khawp mai. Hei ka ha chim kha chu. Nia tui ber ang aw. Hei serthlum ami. Hei tia khan serthlum a. Hei hei hi niang hei ei leh chu pawhin tlem in eng plum kan tih ang chi kha thur ve deuh thur a kai deuh a thur ti thei lo tan thur ti thei lo tan chuan ka ha ti ziau tlat lo. Serthlum. A peih la. Umm ka ha ziau. Awi awm lo tuna ha chim chuang lo. Hei hi thei teh khan ti chim dawn. Thei teh plum hi tui a lo. Nge hei apple pawh kan la ei lo. Kawl thei pawn la phel lo hei. Kawl thei chu Hei pakhat an phel tawh a. Nimbu phel nimbu phel ka sawi sawi ngaih lo a ni. Balhla pawh ui. A serthlum chu ka ei peih lo. Ha chim tawh ka ha ka ha za. A kha ka ti dak loh ei rawh. A fai chu. Serthlum hi ti khan ei zel a pa chu. Ka seh fe tawp zel. Then chuan ten an kheh a, ten an pawt thin a, kei chu ka thiam lo, ka seh fe tui zawng ka ei. Grape pakhat ka ei leng a, hei grape na te la tam hei. He kha e mukbang in ti ve bawk a nau tang che kha ti te chuan hmuh nawm kha in ei nang le ha le hei tam tuk a kawl tha rum lam thal lo. Ka ei chak ber hei a lian. Tunah hian grape kan ei leh dawn a ni. Kei chu chang chang ka duh plum Wow ka ei a ni. A tui Ka ei mek a ni plum ka ei mek a ni. A thlum ang kawl daih bawk. A chhungah a sen lo lo. A chhung var. Kawl thei chhung var. E e e hetiang ai awm lo kan tih chu maw? Tui lutuk. Tuna awm lo kan sawi chu maw? Thei hero. A hre thei sin. A chhung mah mah hi. Hei hi ka vawih luam. Na hmuh lak. Thei chhuat lam ti vak thei lo ka ha hriat tawh tur a ni. Hetiang thil ei chuan a thur lam ang chi kha ei hmasak loh chi a nih kha. Plum ang chi te kha maw a thlum atanga tan a tawpah khah chhilh nan ang deuh a thur hman loh chuan beisei ang kan pha lo ve thei. Rilruina ei teuh tura inngaih ang kha ei theih loh ve thei tho mai. Kan mukbang keini chung khan kan thil kan ei thei lo le tak a. Hei pomegranate te pawh hei. Chuvangin kan rawn mukbang duh hrim lo. Hei pawh hi a thlum vak lo ni hi. A thlum lo. Kawl thei chu thlum vak lo ni nen. A hnip a hnip kha tui na ni nen. Ka ha chiah thlum nan banana kan ei chin ang balhla ni bawk. Banabu. Ban kual. Hei a phel chu an phel hnem ngang mai a, a ei thei pui ei ro hmuh nawm tham in ei chauh le. Hei mukbang an ti ve a kan sawi leh sawi nuai an ei hlei thei lo naute tang rawh. Hetiang chan ve ve hmawm pawp pawp thei dang hmuh nawm ngawt ang. Naute nih tinge tih kha kan video neih tawh zawng zawng ka hlim ber a tia. Hei a tam lo an chawm nem sia video kan siam tawh dawn zawng zawng a ka phur ber la niang a ti. Na ka ha ziau. Ei ru ei ru naute buai ri mawk mawk chauh le hmuh nawm na a hmuh nawm nang leh a den le. A man hla ve reng sam kha va ti che lo deuh bula umm. Tui kan in lawk ang aw ha chiah tlat ha lo ti mawlh mawlh ru filter ho in. Oi ka ti leh dawn em. Rawn ei leh rawh. Zawrh tui e. Ka ngawn lo thin nia. Pa chu thil hi ei tlem thei e. Apple bangah hi rawn ei ve lawk. Hle bang hle a. Glow na ni glow na. Glow na hlir kan A hmuhnawm emaw hmuhnawm lo emaw Hmai phil a glow. Ka tia chhungkua kan la ei kim thei te tin hetiang a thei chi hrang hrang kan han ei pha ve ringawt pawh hi lawmawm tak a ni tawh a ni. Tin pass lawmna la ni leh zel a, amaherawhchu ka ti hlei thei lo ni ka ha ziau tlat mai kei hi kuva kan ei nasa a ha ka ha hi thei ka duang hian thil ka ei thei thin lo ni lo hre tiang erawh chuan an Kuva ka ei leh ta zawk mai rawh. An englo nia ka sawi tum tak riu ven an a rawn sawi a, thei chi khat tho a nia tuna ka ei tur hi. Chu erawh chu tumahin ka tunah entirna chhani pawn apple te te an chi hrang hrang naute pawh ei nual tawh a. Tumah ka tluk lo, tluk a ni. Mahni thei ei theih zawng a inang lo, chuvang chuan i heh in tih intih chi ah ka dah lo a tiang thil hrim hrim hi. Chuvang chuan kei chuan thei chi khat ih ka ei theih zawng ka lo ei ve tawh mai ang a. Chuti lo chu min hauh leh ka hlau a hei. Chuvang chuan ih ka ei ve theih zawng chuvang ei mai dawn sin ka ei ve thung a nia. Ei la vawi khat tal. Ka duh tawk anga kan duh leh ka kuhva ka rawn chhawp ve leng a nau thei vek tho a ni ang aw. Engtin nan ih per pawh thei kuhva pawh hi thei chi khat tho a rah rah chi an ni ta. Tum an vek tawh chuan hei kuhva min siam dawn ni chu. An ei tur ka lei a lawmthu a sawi ve a ni chu ni dangah hian. Tiang reng hian fel che kan ziawm deuh tur a ni. Khawi pahnih duh leh tan a hnah kha a kuhva kha rawn chhawp ve hrim hrim teh. Hei hei pawh ei leh lo. Nau grape pawh la tam kha. E hei la tam siah an ei seng dawn lo. Ka puar. Ka puar ka puar la. Ka puar ur. Khawi ka ka thei kha rawn chhawp ve reng teh. Al deuh lo khan aw tih al lutuk chu a rawh pui. Hei hei hi ka thei chi khat tho ania kan chhawp ve ang chuan chu tih theih zawng a inang lo ve a vara pawh a thei vek a ni. Lawm e. Ka lo duat ve ang che. Banabi. Pathum lutuk ding Kan in nei atanga a kuva siam ka vawi khat ei na ni hian lo laklawh thil hian vawi hnih vel chu mi siam tawh mai thei a bak chu kuva hi ka ei tam avang hian ka inthlahrung a han tirh reng e kuva kher hi chu zial chu mi lak zial chu mi lak kai sak zing a kuva tak hi chu mi siam khat khawp mai a ti ke. Dik lo. Tunah pomegranate te pear te kan ei zawh hnuah thei chi khat. Kuhva kha lo muk bang rawh. Pa tam takin in ngainat ve tho kuhva thlengin vawiinah in kan ei tihna a nih chu. Chhuak thei mai mai. Lo muk bang rawh kuhva kha. Hei tunah ka sawi tha leh dawn. Hei vawiinah in thei a chi kim hle a. Thei chi hrang hrang bakah kuhva thlengin a kim vek a ni. Hemi a kher hi chu ka thei tui tih ber a nih ve vang hian kan indem thei bik lo vang. Balak ei leng a last ah nimbu. Nimbu chu last ah Nimbu chu last ah chan chu. Serthlum te plum ang chi type te pawh hi Chuan lo ve a. Hei lo pawh hi remchang ah rawn aw. Kuhva e. Enge. A thum tui tiraw. A tinge. A tinge. A thak. In in hlei lian lo man ang nei hi. Awi awm lo e. Kuhva em em bik bik an thak ang A chu a thi pan lo maw. Ya a pan hna vel kha thi pan niang chu. A pan hna vel a thi a pan hna tam lutuk an lo maw. Per pawh hi thlum ngang mai. A thak lutuk. Ka paih mai dawn sin tak han. Ka paih mai dawn sin tak han. Enge enge ka fiah ku ka tha. Hei engtin mah awm loh hi. I nu hi ti leh i mahni i ti leh a ni lo maw lah hi fufa te i khawih ni kual i khawih ching fel a ni lo maw. Hei hei ei rawh thum. Hei thum tuk ei rawh. Ngawr kan ti deuh. ti thi a mi? I ti thi a mi? Revenge. Ha? Revenge. Ku vai ti hmar chai tel a mi? A mai la in phul. A mai la in phul. A mai la in phul tawp. A pum chu sa ve. Ka pum a hrem ngan bak bak ka ma hal tu. Mai erawh thum. I hmui sa mi. In ti thak a mi. Khu balak man. Eng an ni kual lo thei a. E ti khan maw min than let dawn a. Heti zat hi ka lei sak a. Kuhva han ti thak a ni kha. Aw hemi min rawn lei rawh kan ti a kan tih na chhan pawh i hre em? Maw? Plan vek alawm, plan vek tawh a na te. Hemi min rawn lei rawh kan tih na chhan pawh maw? Naute i pa min rawn hawn rawh ti rawh kan tih na chhan chu Reng dan tur che chu kha kan hre ve lo a, kuhva tawp Te kha revenge. Hmarcha in hmang tangkai hle mai maw? Thingpui in zawh pawn kuhva i ti ngei ngei te a, thil i ei zawh khanin kuhva i ti ngei ngei kha kha i ti ngei ngei dawn tih kha kan hre chiang sa. Pakhat a hmasa in a hmasa in a hluiah kan siam a maw kuhva hluiah. Kuhva hluiah. Sial ve hrim hrim. Hei zat hi ka lei a. Heti zat hi ka lei a. Heng zawng zawng hi tian Pangai deuhin kan ti dawn emaw ka tia a phenah kuhva min lo ei thak tir an lo tum a nih pek hi. Kuhva kha a lam lo ang tih kha kan hlau lutuk a mahse a lam a lam dawn chiang sa maw. Chiang sa a kha kha chu. Kei chu ka ei ngai ka la ei chang chang. Mukbang tur rawn lei rawh. Ai kan kan khawngaih vak hrih lo. Khawngaih vak hrih lo. Khawngaih vak hrih lo. A hei hei. A tha e. Aw kan ei tawh a. Tumah kan in dim tawh lo ang hetiang. Nimbu. Ei ve duh em? A la thak a mi. Pawh deuh nei rawh u. Vur vawt ka in ange. Khawngaih min hrethiam rawh u. Vur vawt a in dawn ni chauh. Vur vawt a in dawn. A hruai hmai chiah thin na Kan pin kan la pil kan la rawn ti leh dawn chiang. Hei ngaihtuahna hi hman ve deuh hlek ngai a. Khatiang lo chuan a pa chu har tlat a. Hei nimbui rawn ei ve rawh. A thur ngang mai. A thak lawng lawng ngai a ni chu. Nimbu a. Awm lo zai ve. A chhah lutuk a kan nimbui a kawr. Ni kan ei nge aw. Ka ei leh lem. Ei la. Ka ei chauh a hma. A puar ber a. Umm. Ka thaw a, ka din hlei zar ka zo ve, ka thin a rim lo ania mahse hei hi a tawpna tur a ni lo. Thin a rim lo mahse Keini pawh a tawpna tur a ni lo. A ni lo chhung chu a la ni lo. I tham hun kha ka nghah hlel tak. A ha ti chim phet dan a lo zawng Hmarcha hi hmarcha hi a hman dan hrang hrang ka hre ve. Siar khum te kha ei rawh ka tih tlan a chan chu hre. Nga rawh hmarcha hi chu kan hmang thiam zawk. Aw hmang thiam zawk hre mahse kan hmang thiam zawk a. 4 versus 1. Hetiang tir tih hrial a ti zat thei hi ka hawn lo vang. Hre miau lo a ni. Van tui tak em. Ve na. Ka khawngaih e. Ka chu ka khawngaih lo. Hian a sa em? A rei lo vang. A sa em hian? Tu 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 plan nge sawi ro. Kei chu ka hria a. Tumah inphat lo tur. Eh, a lan mawi tak tak theih ta lo. Hey, lo bai bai ringawt. Kan la ei. Lo bai bai. A phakar thei lutuk a. Ka kam a pil a lut a. Waru ni le. Ka duh keimah bik ka lang tawh lo phawt mai a. Kan fate chu thei hian duh ve ania hei nimbu te chuan ei ngun ania tunah pawh an la ei char char nimbu chu. Hlim deuh hun hmang ah chuan an nui thuk kuak a. Kan in thurual kan in thurual. Kan beih rawn tawh dawn che. Ya. Beih kan beih rawn lam lam a. Beih rawn ngai. Um. Ka fate chu nimbu kan fate chu nimbu hi an duh tliar tliar ania hian. An ei ve tunah pawh hei. Aw. Dai deuh. Eh. Ha apple. Dai deuh nge thum deuh apple sen ni. Ka puar bawk si ka ha ka ha siau tlat a. Lo in pui ang cheu. Tun tum zet chu. A ziak tluang lo e. Ka awk chiang a ni. Awk chiang. A awk nawn awn awn. Tui ang tui khawp mai thei kawl thei. Ka khawngaih. Chuan kha sa tak tak a. Ka biang a phil bawk sia khu ka in a maw. Kan lo dawi chiah chiah mai. Kai. Damdawi kal ngai em? A var zawng in la Ka si ve tep tawh keimah hi. Si tak tak ta ni. Khawngaih dan hi. Khawngaih em? A thak lo e. Khawngaih lo maw? A thak lo. Min ti ngun lutuk a. A thak lo e. Engpawh ni se. Sorry. Ka duh tawk te pawh. Ka biang pila lut a. Kan han duh tawk mai. Tian saw lo tian saw tal lo ni le. Hei ka ei. Kan ei chawk lo tiu la. Ei bang deuh mai. Eng a nuam tawh lo. Lo leng ula kan lo show sak ang cheu lo kal ve. Ni e. Ei. Cái ni chu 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 nia mukbang ti rawn mukbang online tih thin pawh thil kan ei thei lo lutuk a. Engmah mukbang kha in tui na pawh a ni hrep lo kha. Ti mai mai ti mai mai. I ti deh. I ti deh chiah. Kan mukbang chhan pawh a ni ber lo. Ka pe ta mai. Kha. Hei hei ho tlem tlawm vang hian Tikhan kan mukbang chhan i hre mai ang. Tawh viau a ni. Ka thei leina zawng zawng hi ka ui ang reng khawp mai. Aw ni se. Lo rinpui ang che u. Hei an ei vang chauh mai. Video video pakhatah content pahnih kan nei ang a nih chu. Awmze neiin a kan la kal khawp ang keini chhung hi. Amah prank na turin rawn inseng tak teuh ni chu. Amah lem a in awk. Tih fo chi ni tui bawk sia kan prank bawk sia chuan. Next ah chuan tlem. A thinrim viau thei pawh ni lo amah leh a ni miau a amah tih vek a ni lo. Bye bye Ui Bule. Awk dawn. Bye. A ropui lo khawp mai. A thak bawk a nia hei. Mu hmak. A thak tak tak a ni e tun tum chu. A pomegranate ei bawk a. A kawr nen seh bawp. Ka mitpui tlak kuam hi lawm le. Heti zawng a infiam hi tih fo chi loh. Ni e, ka fiam thin tho tih chu ka hria mahse min tih ve chuma an la tuar zawng a min ti thin chu ka la na ve deuh. Kan tu ka nei ve tawh ang ka tum tum chu. A dang a dang a tih dan awm lo lawm. Ka prank ve Kan la kan la ti dawn chauh. Ti ham. A nu ngei pawh Reuben-a pawh ka ti tho mahse a hrehawm ngawih ngawih ang chiang ka tih cheu pawh ka hre lo nang ni chu ti vak hle la. A hreawm lo. A hreawm lo i duh chuanin kan ti zel dawn nia. A hreawm lo ang. A hreawm lo deuh chi te pawh kan ti ve bawk. Chi te pawh. A hreawm i duh hunah pawh hreawm deuh te. Sawi deuh tawh rawh u duh tawk deuh sawi tawh rawh u. Ka mittui chu tla deuh tak tak a mai. Helai pilain a lut a. Zak thei lo ve ta. A nu tih dan ah ka en peih lo.